Le, kan video lo thlir tute chibai ule tun tumah chuan phone unboxing kan nei dawn a, hei hi phone thar kan lei a, a chhan chu hei ka phone hlui ka video siamna hi a touch hi function lo va hei a buaithlak khawp mai chuvang chuan phone thar kan lei hei thiante message pawh a rawn lut a kan la chhang thei lo cheu ni tih kha min lo hriatsak ta hei hi nothing phone tho a ni a hei hi an model hmasa ber nothing phone one kha a ni a kum li ah kum nga dawn vel ka hmang ve tawh a tha khawp mai a nimin ah khan a touch hi a rawn function lo vangin a bang a bak hi chu la tha vek a kha kha phone thar kan lei chhan a nia tichuan hei hi kan phone thar lei hi ah nothing phone tho nothing phone tho a ni a tichuan a model a hi ah phone 4A Pro a ni a, Nothing company hi UK UK brand an ni a, amaherawhchu a production hi chu China a siam a ni thung a ni. Tichuan he kan phone lei hi in a hmu them a man zat hi hmu them ka hre lo, hmu thei lo mai thei hei hi a man zat a ni a tichuan a chhawm neuh neuh hi a nei nual a, hei hi. tui tui bottle nen chu berin a maw beer cane tih lek kha a rawn chhawm bawk a tichuan hei hi ahh wireless earphone kan tih ang chi ahh airpod kan tih ang chi kha iphone ho ah chuan a ni bawk ta hei hi anmahni brand original a ni ta hemi man ringawt pawh hi dollar 150 leh a pakua man a ni a i hmu thei maw 150 pakua man a ni a tichuan hei pawh hi ah dollar 50 man kha a ni a ni an tui bottle ringawt a pawh hi tichuan hemi ahh Eng aniang a lanyard te pawh hi dollar 30 man hi an ti lawih mai a heng hi a chuvang chuan a hmuhnawm dawn em em a ni a te ber atang hian kan hawng phawt ang kan hawng hmasak ber tur hi hi a lanyard ania awmzia chuan hei hi ah phone khaina tur anih ber chu tia an khaina tur chi kha maw a tawi te te pawn chhing deuh te chuanin awrh theih dawn lo anih hi kha kha a ni a heng ho hi anmahni original kha a ni ta a ni tichuan a dawt leh chuan water bottle hei hi kan hawng anga a dangdai ang rawn khawp mai a free gift ah hi an tar chhuah kha a ni kan dil thlap a tah chuan water bottle ah hi a pink a ni umm hei. sial khawp mai a beer cane tih lek kan tih khan mahni pawhin hei beer tih te an ziak nghe nghe a umm hmu thei em tichuan hei hi hawn dan tur a kha heta a chung atanga herh hawn mai theih kha a ni a ah hei hi englo ang a ni hot and cold dah theihna tur ang chi lum leh vawt dah theihna tur ang chi kha a ni dawn a hei hi a chin pawh hi tha reuh khawp mai a tichuan kha kha free gift a min pek tel te zing ami a ni a tichuan hei hi umm an airport a hi Kan hawng ve leh thung anga hei hi dollar 154 man a ni a, a price a hi a tha em tih kan en dawn chuan he lampang hi a hawnna tur ni awm tak a ni. Umm kan hawng anga nakinah ka tangkai dawn a video rik nan te leh hla han ngaihthlak nan te pawh a ni ang a. Umm hei hian ah a fim a fim kar mai a umm ti hian hmu thei maw nalh ang reng viau mai umm tian umm a fim tha khawp mai. Umm a fiah ti khan a fiah em umm ahh ngaina tur tan chuanin a ngainawt awm tak pawh a ni tur a ngai ta ila umm hei bengah pawh a in vuah rem viau mai hei hi kan phone leh free gift zing ami kha a ni bawk a ni umm tihian pahnih a ni anga ahh kha bak kha eh hetah hianin extra earbud extra extra kha a awm bawk a umm. Small leh large size te a rawn ti vei thlap a nih hi ban tha em aw tah hianin a charging cable type c a rawn tat a rawn dah tel bawk a a bakah hi chu user manual te a ni a ni okay kha ka ni leh ta sela tichuan hei hi kan hawng tawh ang umm hei hi a man hi India pawisa chuanin si nga leh tlem chho bawr vel a nia ah. Ka inthlahrung ang reng khawp mai a, keimah tak pawh hetiang man zat zat hi phone ka la hmang ngai lo. Thenkhat tan chuanin a to lo mai thei a, iPhone te pawh lei kan han tum a kan han en na a chu keini angah hi chuanin Android hi tangkai zawk a, dual sim te kan lo hmang duh bawk nen chutiangah chuan tun dinhmun ami kan phone hi kan lei ta a ni. Tichuan hei ah hian seal pack thlap a kan hawng dawn a ni. Hawng ta chiah a. Packing pawn uluk ang reng khawp mai. A phone hi ka vawikhat hmuhna atang khanin tuna ka phone ka hluihlawn tur taka pawh hi ka vawikhat hmuhna ka duh em em ka ngaihzawn nghal kha a ni a, a pian hi kan ti lang leh lawk teng. A mawi a. Hei a pian hi a mawi em em a, hei hi kum li chuang ka hmang tawh a, a la fresh ver vawr viau a, ah siam that theih te erawh nih chuanin a siam that leh tur te pawh an ngai thei lo maw hei a fresh khawp mai a phone hrim hrim a hi tichuan kan phone thar chu kan lo en ang. Umm hei lo lang ta a design hi ah iphone te nen pawh inang a inang tep a hei iphone chhuak thar ber ah te nen pawh inang tep a hei hmu thei engemaw aw a mawi ka ti kei chuan mawi ka ti khawp mai a hei a dang lam aw. Hmu thei em? Hmu fih em? A screen pawh hlai tha a, a battery pawh a chhe lutuk lo va, chuan tah hianin thil kan hung ang, a chhungah eng nge eng dang nge awm tih te pawh kan en dawn a ni. Tichuan umm a phone in a rawn chhawm tel ho hi a case a case a transparent case ang chi kha hi a rawn chhawm tel a, hei hi a rawn chhawm tel a. Tikhan a invuah nghal theih bawk a tichuan hemi lovah hian a cable ah type c cable a khat tel bawk a tichuan ah sim card vel vuahna tur ang ho kha. a rawn dah tel bawk a ni kha khati zawng kha a phone anga rawn awm ang chu a ni ta a phone a hi ah twelve GB ah ram a nia tichuan a storage a hi 256 a ni a a storage lian ang kha kan han lei chhan te zing ami a ni bawk a tichuan khawnge warranty card hei hi warranty card hi ah kum khat warranty min pe a tichuan hei hi a extended card a ni a extended card warranty hi extend duh hianin hei a man zat te pawh rawn an a eng lova i hmu thei awm a dollar 200 leh ah 90 pakua hi warranty extend na tur atana a man zat kha nia amaherawh chu hei min pe tel bawk a tih kha umm tun tuma kan video te chu a ni ta se tichuan hei hi ah Airpod tho hi hei kan lei tel bawk a, hei kan nu ta tur kan lei a ni a, dollar ah engemaw zat man a ve tho a ni hei pawh hi maw dollar 20 leh 30 leh pakua leh sen 30 90 dollar 40 ang a nia, dollar 40 chu India pawisa chuan ah 30 a kai tep a ni. Chu chu discount te min pe tel bawk a, chungte chu a ni a, khang ho kha tun tum a kan rawn unboxing te lo ni ta sela, ah nakinah video siam nan te kan la rawn hmang dawn a, tha leh tha loh te pawh kha kan la rawn sawi tur a ngai la, a tha awm e, kan video min lo thlir sak tu te chungah lawmthu kan sawi a, ah video ngaihnawm tak tak te kan la rawn dah chhuak leh zel dawn a, political reaction te kan la rawn ti zel dawn a ni tih te pawh kha min lo hriatsak turin kan insawm ni sela a tha ang e, tun atan chuan hun hman nuam vek phawt ule. Umm phone thar kan nei ta.